ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo mis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me engwangin nge tiang chi thon thu kha kan ngai thla khat tar yo mai tun ruwa hian chu tiang an pang chu kan ngai thla don ani engwangin nge zong te in mei ala nei reng ti kan ngai thla don ani mal la hian zong te le sa zu pui hian in rem siam na an neya zong te chuan pheng phelep zong zong a thatanga sa zu pui ve thung chuan rul zong zong a that tur ani an tia ni kha chu sa zu pui chu alo chhun mua chuti lai chuan chulai hmuna chuan zong te hi alo kala sa zu pui chu fiam a chak ta thlat maya ti chuan pheng phelepe moti ni om tak hian sa zu pui beng chu a po sak ta vak maya sa zu pui chu thinrim tak mai hian alo har ta zong te chunga phubalak dan tur chu angai to ve taran maya sa zu pui le sa phu hi in thia tha tak mai an nia sapu chu chak deuh mai hi ania chuwang tak chuan sa zu pui chuan a puina a dil reng ani ni kha chu sa zu pui chuan zong te lo mu chu a va mu ve ta thunga rei tak chung chu a en tharan maya rei ngial ang nga nu chuan a muzal ve ta sham hi a lo nia zong te te po an lo muzal ve thin tho hi a lo ni ni chu ve le chuan sa zu pui chuan sapu chu a ko ta fata an pahni chuan lungpui lian tak mai hi zong te mai a chuan an lum hnan ta maya zong te chuan lungpuin a mei a del chu po chua tumin thei to pin a pot vak maya a mei chu bung ta maya chuti hun lai chuan zo te hian mei an la nei ve ngai lova chutia zong te mei bung a hu chuan a varua a tlan pui ta dai maya zong te chu sa zu pui chunga chuan a thinrim hle maya sa zu pui la chuan o khatia lo om rem chu rule mo katia lom le ka bengi po khan pheng phele pe mo iti ve tho kha a lo tia ma se chu ti chung po chon zong te chu ala lungoi thei chuang lova eng tin nge a mei tel lovin om ta kang eng tin nge mei tel lovin thingkung a tel on ta kang a mei chu an nei let nge ngai ni ti chuan zo te zong tur chuan a kal ta a to pa chuan zo te chu va muta a hne na chuan o zo te fel khong ein ka be khamin lo pele le ro avatia zo te chuan ka pele lem che ma se ma sain bok ni te min lak sak phot la a lo tia zong te chuan khui tangin nge ka ron lak sakang che ti in zo ta zo te chuan bong pui hne la tlem vadil la a lo ti le a ti chuan zong te chu bong pui hne la chuan a vokala a hne na chuan o bong pui fel khong ein bok ni te tlem zo min lo pe chuan bok ni te chu zo te ka pe anga chuan zo te chuan ka mei min pele le don ani vatia bong pui chuan ka pe don che nia ni min pe phot chuan a lo tia zong te chuan khoi tang nge hnim chu kala kang ti na zot le bong pui chuan lo nei tu vadila tin a lo changa zong te chu lo nei tu hne la chuan a vakala o lo nei tu fel khong ein in hnim than khat te khamin lo pe chuan bong pui hne la ka pe anga bong pui chuan a hnu te min lo pe dona a hnu te te chu zo te ka pe chuan ka mei min pele le dona ni a vati le a lo nei tu pa chuan hnim te chu ka peng che ro min pek thei chuan a lo ti ve le a zong te chuan khoi tang nge ro kala kam ti in a zot le a lo nei tu chuan chhum badil ro a lo ti le a ti chuan zong te chu chhum hne la chuan a kal le ta a hne la chuan o chhum fel khong ein ro than khat khalo nei tu hne la sur ti ro chuan ani chuan hnim min pe anga hnim chu bong pui ka pe khuna bong pui chuan hnu te min lo pe anga a hnu te chu zo te ka pe chuan anin ka mei min pele le don ani a vati le ta chhum chuan ro chu ka peng che tiau chhum in pek phot chuan a lo ti ve le a zong te chuan khoi ange tiau chhum chu kala kang tin zota chhum chuan lui vadil ro ati le a zong te chu lui a chuan a kal ta o lui fel khong ein tiau chhum in pe ta che
chuan triau chhum chu chhum hnela ka pianga ani chuan ruamin pianga ruwa chu lo nei tu ka pek chuan anin hnim min pe dawna hnim chu bawng pui ka pek chuan anin bawng hnu te min pe dawna bawng hnu te chu zo te ka pek chuan ka mei min pe le dawn ani avati le ta lui chuan triau chhum chu ka peng che tui i ron luan lu tir dawn chuan a lo tia zong te chuan khoi ange tui luang chu ka hmuanga ati le a lui chuan kalla tlang lung pui vela khian han zong ro lo tia zong te chu tlang oi tak me a chuan lonin lui te chu a zong na sat maya a to pa chuan lui a luan tir tu chu ta ti chuan tui chu lui a chuan a keng thata lui chuan triau chhum chu a lo pe ta ni triau chhum chu chhum hne la chuan a pe a chhum chuan ro lo pe a ro chu lo nei tu hne la a keng le a lo nei tu chuan hnim a lo pe a hnim te chu bawng hne la kenga bawng chuan a aya a hnu te chu lo pe ta a bawng hnu te chu kengin zo te chu a vap pe le ta zo te po chuan a mei chu a lo pe le vele ta ani chu thil thena tang chuan zong te chuan a mei chu a veng uluk ta boka tun thleng hian a mei pakhat chu la nei a chuwang chuan a la hlim em reng mai ani kha zong kha ani e